ni somni pakat in Kharkiv ani ni ina vilok wain ni somni paruk March sang ni somni ani ya hey Uncle Chozela ngaya kan nei chho thei mai do po ina hriata tuna hian dar som pakhat ritre pa ka sana chuan chamalam chuan ka na pui fanau te hian vain chu in chung ti final an tia vacuum cleaner lien nan ri hut thut mai ka in Kharkiv dewa lemina son po azium ta dewani Where can say Masagnuchu? US President Donald Trump akan chloroquine ka COVID-19 veite dam doi ta na thai ti kha an puang mut me kha WhatsApp vel tele social media rang ate adak na sa a thalom ti angai na kha lian deuh mai oma amaro chu kha press conference kha atamso khijong kan en khel longa kha press conference aneya an puan na khan apuang zo che kha US hemi dam doi lama an department pakhadan nei Food and Drugs Administration and the FDA and the chuta an ho to pa beran director khan Trump hatu sei kha arong kal ngal fata Trump hatu sei zo khan aron ding chuak ve ani a chloroquine hi tuna region hedam doi tan hian a that lo hi clinical test nei me kan ya kan nei me ka chuwan kan la soi thei lo ani atia chuwang chuan ni chloroquine kha chu COVID-19 dam doi tan hian man thei ala ni lo ani ti kha han hretlang photila a thain ka hria US a chuan self quarantine rigot khu an latia self quarantine hi mani pon chok lawa in siam ani mai sarkar in thu pe kala chu che lo ma chu US mi pui mun thuma then mun ni khon an ngai poi mo lo khop man leng wa ya chu ba chu US a po khon adar chakhle do na hriat ania chu apoya tin atir lama tang khan a president belkha angai poi mo lutuk lo ni te khan a hriat theya chu tura khon an tur tan mek ni te pon alanga apoi khop ma he India chuan kan la serious a ti hian prime minister in March ni somni pani ni pui curfew an puang zo chau kha karthum ni somni pakhat chunga tan tu ma pon chualo tur ti in central sarkar khan antile ngala hei hian na satakin kan din mun hemi covid 19 laka kan din mun hi ati niam don ni na langa tura po hian positive case mu bel hi atlem chotial tel ni te po hi langa tin mi thi phei chu an tambel lutuk lowa tun din huna tak hian som khan ni maya chu tuna kan din mulania atha chhojal tura po kai chong ka ngaya tin thil lo bum de pakhat chu hei khan bank account na minimum balance ne ngai ti te kha ania khang kha thathum chunga tan minimum balance kha nei angai lowa lo poisa kha lo tlem viu police kan choi don lo ti na chu March tha April tha May tha thleng hian minimum balance kha mai na thiam na om do na chu thil lo mon tak pakhat ania kha kan lo hriat atan katia kan seilang bok ani eng hi ka duai na thalawa ka mel hi alang chiang thei wak lo mai thei alang chiang lo ri pon poi lem lo ka thu sei hi poi mo zo ka mel ai chuan cái ni chung của po he ale la ma chang kan lim ve dar thei viawa
tukin khan kan tunute kum ni le thathum mi chuan enge mo he se atong thei re to khop maya coronavirus chungcha ko no te kan ti me chama ti darin coronavirus chungchang te po ha asai ve ka phone la video kala then kan en no neอันนี้จะท่ากังแรงเตียงไว้ไหมแต่ค่ะเทียบตู้แต่แม่กันเรียรู้หันศกสางไข่ตุรินก็ดีว่าเอ็งมอนละว่าก็ไวรัสครับมั้งตู้มาชัวร์เราตัวทีมั้งเราโอ้ไม่มีanh là buông tí còn sao ta hay làm buông cái mì ít chua cái buông à chua lắm mà ít lau cái mì cái nào cũng đi cái này hay ôm chặt chặt cái mì anh ấy để với là hay ít chua cái cái vắng u này hay còn đó rồi mì đó là cần thì là anh là băng mà sáng sao cho đến tiền mình chỉ thôi nhớ băng sao thế chứ anh vào xếp mấy đô là mì rồi anh nghe là ba má thế có virus coronavirus tu mà tên là tụi anh chị ca với March ni som ni parok Times of India top 10 dar sari le minutes som ni pakwa ron thleng hian ti hian ron tia COVID-19 positive case hi zale paruk tuna kan nei meka khawai pum puyang chuan vei hi noeli singli sang khat za somret pasari ania athi pui to te hi sing khat sang ko za sari somret pali ania India chuan som chau an la thia chau iti mai tiang a thalo lama lo ngai lo ula som pakhat tura ngai ani lain Delhi thian ti kha alo positive lowa thil dang wanga thian COVID-19 awanga thi hi ani lo lawa chu wangin som a hian ading taria thi pui hi chu tuna kandin mun chu ni ina langa mar chu ni tin hian adang chowa emi a positive case mu po hi pung chho ve zela amar chu i van nei thlak takin kan pung chak vak lo ni pon alanga positive case thi phei chu hei an mang lo ti thei ani India ram mi pui kan tam ji ngai tu in positive case po hi lom chho zel tu ra ngai ani na chung in Vaibel che za som thum vel mihring kan umani India hian chu tiang jinga zaruk le paruk lekin kan la kai hi chu amak angreng viawa chu wang chuan kan tam ngai tu chuan hei ai tam poila ni se kan tam ngai tu atanga chu chuan ala ne pangreng viau ti tamai la tu poi kan sei lo anga trong thu chelo te po lo ni ta se ni som ni pakhat kan lockdown nuwa phei chuan atla rokin ke chung ka ring ani ti chuan le in lama hen ar sat na tok hi anom deu Mizoram ada phecha ti lei thei lo vairam te chuan le online a han tia delivery boy te danom da mai kha thil ti thei ani line vairama po hian
thu ti tura in thil to lo nge ni police lam pang te po hian ti hian khatiang zong hang kal chok te kha an lo dim vak lo thin ni om takani hemi awanga in lockdown awang hian tula hian mitin reson kan don keji ni hi keji saria aron te punga hi thilom tak ania mor chuta hian aron ziak tel lawa athlona don tu ti kha ala ni rengem ti hi kasoi mai theilawa ala ni reng tura ta chuan kan ngai de ngota chuan Tamil Nadu hian mithi pakhadan neya hei hi kumsamnga pali upalia amar chu hepa hian hei medical history of prolonged illness with steroid dependent lung disease chuap lam thalo hi lo nei to a nei lo se chu a thik her lo an ti te po hi ngai dan om theya ang lo te zun thum te le bp sang control hei thei lo te po alo nei ani chu tiang vel chu ani a ni china karon soi delia thita kha falsely attributed the COVID-19 wangani ti kha alo negative le sia wang khan kha chu COVID-19 vei ho thi jing an tel talo ni ti chuan Prince Charles apo khain lo reflecten karinga ma se kumsom sari pakhat lai ania ani hi a vei ve jing ami ni ma se sel na thae antia ti chuan economy hi khowal pum ma atla chia ma se India hian kan tur la zola ma po he COVID-19 len ma po hian 4.5% chawa thang tur ngai kha ani line tura phei chuan 2.5% hi anita kum hi an vei thla hian kal chho zelanga sum le pai la bang kan har sa chho tol lo ni te po hen langa ke ni economics thiam lo tan po hian han ngai tu mai chuan thak ve ang view ani chuan thil dang pakhat an han eng lo le a chuan mi pa hian kan tur bik ni in an theta dewa COVID-19 hi global health in an chut na ania ti hian CNN ate anon puanga Italy hi aron chua no thar le kha ani he Italia an health institute liamber Instituto Superiore di Sanità ISS anti ina achut dan chuan COVID-19 positive case hi zazela somruk hi pa ania tin athi pui hi zazela somsari hi mi pa ani vele ni China le South Korea a po hin chutiang de thol chuan mi pa hi an tam riau zela chu ani US ero hi chuan mi pa le mai chiang in tian data an la dei chia lo ni hei hi helai zong hi tuna kan din mun ti mai la mi pa nei chia thizat le mi pa thizat hei hi mei chia som thia hian mei chia som an thi chuan Italy hian mi pa som ni pali zel thianga ngai ania China mei chia som an thi in mi pa som pariat Germany mei chia som an thi in mi pa som paru Iran mei chia som an thi in mi pa som pali France chu tiang bokin
South Korea me che so ban thi in mi pa so pani ai enge achan ti hi chiang ta ka jir chen na ala ong lo na in mi thiam terin dan chuan me che te ai mi pa te hen me hi an juna sa zo ka tin me ju ka wang hian chuap te lo thalo da sa chuap lo that lo chuan COVID-19 hian abei ramin abei na bi zelta chu achan ni deuh tur a chuan nga ya chu tiang vel chu kan din mun ani ri ani tin thil poi de mai pakha chu hei Karnataka sarkar hian home quarantine an ti rang ho te hi an address te la ning te tar chho bok ma hei khalo ti pol hi an tam ma ya Karnataka sarkar hian sarkar noi a state chung a hian tam takhi home quarantine in an oma chu Microsoft Excel sheet an da chuaka akhan WhatsApp vel ate heran the dara sarkarin hemi list a hian heta landan hian ming sing khat sang ni zakua som jinga hian foreign atanga ron hote an oma khatiang vel te kha ania khatianga ti hi a lutuk lomi mole ti de uhi an oma ani po ani renga ate home quarantine ho re hi chu kan taga sarkar hian angkuta si la chut sakani blue stamp a chut sakuveka hi re mai thelo chi in thana kan manang chi te po kha ani arin oma hemi an chut sarve ki du to mai se an hing te tar so kha hi alu tuk deu lo mo ti pola no ma om viau in ke pang kasket puya ama or se ale la ma chuan mi sing hi kanin ang lawa ha mania Amsterdam atanga lo ho ko san foi tu pakhat aron chuan ho pui te po kha in report du lo te an om ni khan an soya hei WhatsApp vela po om ni an riat na thu pui veng tlang au pa po athin rim he ni hi ya lo enanga hei din bula kan tin to tu na positive an ti ke ne na tho na pakhadaron chuang ho tho pui veng an oma cái này có phần nào hôm đó ít tao nhìn tháo đâu thôi nói đủ lâu in mày số in hình mắt tuổi ôi cắm tập phần ôi xí đâu á yêu tí cái gì tổ mày đó nữa mình dù bao cái thì cái gì tổ. Thank you for shaking us and showing us we are dependent on something much bigger than we think. Thank you for making us appreciate the luxury we lived in, abundance of products, freedom, health, and realizing we were taking it for granted. Thank you for stopping us to make us see how lost we were in the busyness, not having time for the most basic things. Thank you for allowing us to put aside all our problems we thought were so important and showing us what is actually important. Thank you for stopping the transport. The earth was begging us to look at the pollution for a very long time. We didn't listen. Thank you for all the fear. It has been a global disease for years, but not many of us wanted to face it. And now we have to face it and learn how to embrace it with love and with the support of our community. Thank you for this reevaluation of our lives. Thank you as we finally understand what it means that we are all connected.
Thank you for the unity between all of us. We knew the world has to change. Thank you for helping us to undermine everything and giving us a chance to build the world from the very beginning. This virus is part of us. It's between us, in us. It connected us all, either physically or energetically. Gratitude supports the immune system, but also lets us see things from many perspectives. And it's up to us which perspective we will choose, but best is to be aware of all of them.